Keipuin a hruai chanchin kan ngai thlak tur hi Keipuin mi a hruai chanchin ka ngai thlak to chuan alangai nom ber ome hei hi rambuai lai thil thleng ni in lungte po ati lenga achangin kan han tra pui deuh tho a ril ru lo tang ve em ringot mai ni lo ngai thala ril ruwa engtiang takin nge he chanchin hian alo tho ve le comment lama isoiliam liamang ukhai kumsang ka zakua somruk pariat kum ania atha tak hi ka chiang to lova lo tho lai ani wangin zun thla vel ani ka ring zalen na suala ramle nam chan tu te kha kong tam taka chuan an chhonam tak mewa fakpo an phuwe chuti rual chuan ale lama khotlang chhungkwa mimalte po in an tuan sangiang mai khati laya VCP ni te kha awan na mai lo tak em an phur kha ri mawang khan tlomai chuat tak meu angaya tun lai anga von zonga in tinalu ruai ang chi kha angai ve lo heti laya VCP ni kha chu hlokna a in chana hlir ani mai nunna chan ta te po anom nual reng ani tun lai anga tram khat chel nuwa concrete ta in han sak kha chu nai lo tak ani mai kan khuwa taka hi chuan India sipai hanon kal khat view maya an local to hi chuan apoi mo fe ta ni ang akol la an kol nangiang mai tu khat chu le tu thon ai ma deuh hian India sipai chu an local ta thut mai inrin lo na engma om hek lo le MNF nam sipai ho po chu choi man ta lo chuan lungkwang tui khur lama chuan man mo tokin an liam thata hloma lungkwang tui khur pan ve man ta lo manerem chan dana khodai vela liam zui ta te po anom bok heng tlan dar te hi anu loka anin mu khom ve le tho zel nia India sipai ho po an dan pa nga in molve mission biak in omna lam chu an pan chhole tangwa ngwa mai chu ta le tlang au chu aron avin tarle dam lo ti lo chu middle school tuala kalkhom vector ti thu aron au chuan makti mel anom lo an local to chuan chuti ang chu an ti thin ve dan ania hriat lok le rin lok sa vek ani tuk thuan chu kan ei khama miang vak lo te ba ni ti lo chu por tak le tuiti taka ei anom meu lo fang India sipai an local to hi chuan boruak arita nun phung hi a boi zo vek ani ber mai ti chuan middle school tuala chuan thuthleng po om lovin kan thu khom le ta put mai then khat tan chuan ana le don mangi lo ti lok po aswal tampui lowang heti hun laya India sipai sual dan hi chu sual takan ni ringot an local tumna a ambus an ni ngat phei chuan an ron le hi chu tor helom tak ani mai ti chuan India sipai zinga zo tong thiam lakher lam mi ni om tak chuan an ho tu pa lalde mai tong chu ron letin in khuwa MNF an om ti kan hria an om na chin po in hria in soilo ni vai chuan in khuwa hi kan halang aron ti ta mai mi puilam chu an ngoi thupa sipai ho tu pa chuan VCP chu awa tham chuak loka ni zan thleng khan an la om khoila bangi an kal atirum ul maya heti laya kan VCP hi pudeng thuama ania kapa hian thanpari pa ti in ako puthuama chuan tuin khovar tir khan in local na khobung lama tho an ron kal ati zo rual chuan sikpa chuan abeng thuai maya pathuama hi palian ve pa ngai takania sikpa hian abeng na viau ani ang puthuama po apai nok mai sikpa kati hi an ho tu pa lalde kati kha ani chuta sikpa chuan kan khotlang wal zidinga mani to ka in ring zo tak rong zoni khwa po a khothenom te pon min hu phur ve na chan ngei mai chu ron ko chhuwa pa in a soi hi dikem aron ti le a o zidinga chuan o ti pa in alu habu huta chuta sikpa chuan
dot ti pa in abeka tak mai chuan abeng le sia mai udinga chu apai dor maya a mela thinrim ti hriat tak chuan sikpa ma tak chuan ding chung chuan ka soi hi dik ati chang ta fak mai udinga hian akut a hom ru ti apa po hian alo mu ani ang dinga alo ti thot mai nie mizo te hi nam hoi sen kan nia chuti rual chuan a hun le mun kan hrelo thin hi apoi thin ani sikpa chuan udinga kut hom ru chu angai thei kholo mai sipai pali te chuan mipui omna hmalama chuan hruai phein an vota chor maya an silai kom te chuan an chor mai awa han poi thin em kan khotlang wala po ani kher tu ma tlom ngai lo angai dani to lo chu tuam dam le mai thei lo aron ko fu kher atin ni azota ni po in bank kher lo se ha thamai tur udinga hi chhel ti lo reng an om lo sipain an soi sak lai hian voi khat te po a tre ei lo ti chuan atu dar soma kim le vek tur chuan udinga ti lo chu min ho tir ta veka udinga kha engtin tak ti zelang bo lo tho tu lai ni a ni khat po in om kan phal lo lai in kan ni sual ho wangin no panga tanga tar thlegin manin chhumba ka phun ngam chuang si lovin omangai le thin zana mai tu en an na phal lo zui je te hi awanun ron thlak em no sen pum tan hri thiamna an nei chuang lova dam lo eng ang po ni se zangai na lan tir chu teu lo ani mai thoma lam tul phei chu soi lo loila thim tham kara hreom ti taka kanom nu chuan engmoti ti in atuk chu kan thleng vele ta zinkara chuan kan VCP alo kala choi khama kan ham sipai te triau loya anom chozu peturin kapa chu aron tima mai anang zu tlom ngai mai ngai ni middle school 12 pana mi pui an kal chholai vel borin rem changi tap mayanga i kom thlang lama hian i lo pu ru ve mai do nia ti in aron thril reipo om lovin anin lama a pheile takala adik tak chuan kapa hi ka hlau thon pui tak zet sipain an hriat vai chuan apoi tur zia chu hril hran ka ngai lo ti chuan le kapa chuan kan choi bang zong le bu fai ser thum zet chu akin kan kom thlang lama chuan sipai hrial lo turang berin ainak chuak ta keini po sipai min ko khopna lama chuan kan phei ve ngala veng hor lam dewa om te chu sipai ho chuan man mo takin an ron chom bok mi pui chu angai te bok chuan min thut khom tir le ta sikpa chuan thlangwal panga te chu po chuak le in MNF ho omna dik tak soi tur chuan at le ta an soi du lo ni chuan adim don mi alo thu a soi bok chuta pu zela mi pa ngai aya tlema kan en hiam deuh chuan kutan thlak chu hlawin khuta khongthli ko nan om aron ti tamai sikpa pu zela mi zia hrewe lo chuan abeng atun ta hru maya zo tong thiam pa in a han soi fia nu chuan sipai som hi aya tam ma chu akal tir ta a heti laya kan khua MNF om te hi ka hriat sualo chuan pasari vel ni in ka hria zumu takang mole uzela chu ka hlau thon pui khop mai do ta soi vai chuan awa poi don em ka lo tiri rawa ka hlau thon ang nge in midang pali te chu anom na thu tura an ti nu chuan uzela chu an da rang ta mak mai le khongkhi kon hi khuwa changamel ni vel ani ang tlalam dar ni vela chuan sipai te chu an lo hong ta a chung te mai ni lo tu te point kan hlau thon pui vek mai sipai pakhat chuan an zu kalna chan chin chu a report ani nge yang a tong kan threwe to mang si lova sikpa mel tur ngun mai chu kan en thup ringot chuta sikpa chuan pu zela chu hui zo pa in thatakin a thut na ngai a thutur chuan atle tatlat mai awa mak em tu po mai chu zona hlir hian kan khatin ka hria a hnuwa ka hria le danin sipai local hlan khan an lo riak khom ngei ani ang nu ma la thar bok nen an lo in sa seng hmana an ngai ni in an soi ama le midang po an him le ta phot mai
him rei takang imo tlai lam ko sak rela hun viau to min hodar tir don to emoti na kalai chuan katu hriat chuan min vati phu chiang em khoi tanga an hriat nge hriat vani su kapa in mnf te eitur apek thu chu an hret atlat mai kapa mel te chu kamit thla alo langa sipai kut atur vel tur chu kangai tu thangam thlot lawani nungdamin an chhual angem sipain athil ti an hreto ti te a hri angem hreto se lo holo mai sela kawati em lailam dali vela chuan min hodar tir ta hrama in kan thlen chuan ka u te le kanu chu an trapa an rolero an chhualo an trablingam lo te po ani ang heti lai hian kan mang an zia hi soithiam thei po ani lawang an huat zong kan soilo chung po a an sual to te lul veinen tuna kapa ngei chuan an huat zong tak mai ati chu ani a an ngoi mai don der silo olalpa kapa hi veng hi mak che kati vong mai ani kan vcp chuan tlangwal pani zanria po ai lovin kapa chu sipai om chung chuan lo hori lo mai tura hril turin aru kin alo tirti anuwa ka hrele ani le heta tang hi chuan kapa ton thil ani to a ama soyangin ka han soi to ange kan thian te chope tura ka kalta kha trial lui chu chotudar khat vela ka thleng tha a pu ka tumna chuan an lo om tamai si lo lui na lama chho tur nge among lam zo tur ka hre mai box si lova angai na hre lova engmo chen ka din nu chuan lui na lam chu ka zo chowa thui fe ka kal nu po chuan an nu mare mu tur om si lo le thlak le mai tur nge ti ka ngai tu lai chuan min ngai ven tura an mi tir chuan thanglama tangin minun auta hlau maya ani chuan ka nu mu in minun chove alo ni man mo tak chuan luimong lama kanin zui thavele ta ani eitur te ka han pek chuan lom thu te soin ka chafun ken chu tram ne ma tan mana abak chu muang chang lova khothlang lam an pan thak pui tur thu min hrila keipo muang chang lova ka hole du thu te chu soin atu ve po tluang taka kal tur chuan kanin mang tha ta a tluang taka ron ho chovin bel lei mual ka ron thleng trep ti in an mi ron tir te nen hian kanin tok ta a an thu min hril zet chuan ngai tuana ati boi ngei mai ani ni tura roya te rola ho chove chunge trioli kama le chu chi yang reivak lo ka han thut nu chuan du thlan tur pahnia chuan a khoi zok emo ka thlan angai ta khuala chu athim ruai chu ani to mai si kanin to na bel lei mual hi ina tangin mel khat ain a thoi hretang in ngai tu na hun vak po ani lo wangin ka tor hrep ai chuan trioli lama le thlak le chu ka thlang fel ta a ruai te thian dun chuan min let sana keipo ka tumna lampan chuan kaliam thlawe le a chuti lai chuan kanu pui fanau te mitthla an lo langa engchen nge hetia biak bo angai don ka hre si lo min chang bai dong thin rim hi kanu pui fanau te chunga khan an lo tuan vak mai angem ani lo le keima wangin tu te khan nge lo tuarang le ti te chu thim zinga kal thla chung chuan ka ngai tu na samaya ruai te thian dun la khan kamamo tur cho emo eng chi tur tal po an ron keng si lo ron keng ta po ni sela ka chi engam kher lawang a chan chu sipai ho khan a zanin minron zong turin an local mai thaisin thim tham kara chuan in dap thlave zelin trioli chu ka thlen thlave tamaya trioli ka thlen thlak hi zandar somemo som pakhat velemo ani ka ring van var eng fialo tak mang chuan in phenna tur lungpui rem chang chu dapin nu thlan thei vak hek lo le rem chang ni ka hriat ma saka chuan atu khovar hak tur chuan ka thumuta ani chu hreum hle ma se nu thlan tur dang aum chuan silo wangin kama hun local zel tur po chel taka tor katum top mai ani kakal chaw ve bok nen ka hriat mang lo kar chuan ka lo mu hil reng maya kan har le meu chuan khua halova tran der to ridup thom ka hreta a
chu chuan min ti phu ve khop mai kan hoi chuak chu chil chak phak maya hian keipui alo thurun mai le ka hmu rual chuan ka phu zok maya lau tak chung chuan ka en tareng ringot mai a ching suara a chang le a nar vela thote chu a phiat le zau thina a in vai le zau thin kal sonemo min se tumemo po in alang lem lo ngai tu na dang karil ruwa alo luta he keipui hian min se mo min ti na tum hrim ni sela chuan ka har ma khan min na dai to nge yang min ti na tur ni lovin ka ta na van tir ko ni turin alo kal ni don hi ti ngai tu na ka nei tlata lau viu na po ka nei tawak lo ka ngai tu na hria ni om tak chuan a tho tuala min ron pan tamai kei chuan ka lo en renga ka bula lo thlen chuan a mei chuan min ron hol kwal vela chuta luimong lama chuan lam ni vel azukala alo le thina patling ve meu ram le khotwala po chin chang lo hre ve tan chuan hril fele chuan ka ngai to lo thola min zui ro ati na ani ti chu ka hei ta hau lo mai ti chuan luimong lampan chuan kanin zui thata a thui fe kanin zui nuwa thek pui rama min kai pui ta a ram rem lo tak le luite dung chhozong kan zo chang a om bok thek pui khorama ni ti hrema ila mani dai ngai lo ram alo ni bok nen ram chin chu ka hrelo kher mai ma se kalungai lo ka thian pa hi ngoi choi viu ma se ka ring tok tlat mi bo pui don lo ti ka ring bur mai ani kanin hlat lai ber hian lam ni bakin kanin hlat meu lo a khat to ka adin deta menun le hoi pa a mai ati vial le ngol thin khan tun thleng hian enga ti na nge kala hra thiam theilo luite dung min zo pui le a tlang dung min pan pui le nu chuan mol phat thatak maya chuan kan chuang chuak ta hlol mai chuta tanga thui vak lo phei zonga kan kal nu chuan a thuta tlat maya min top sana tum ta em ni le zot mai la min chang don si lo angai na ka hrelo chuan a pia deuh ban phak maya chuan ka thuta ngota ka ril po a tang to khop mai nimin tlai nen turin jing nen chuan chuan ti chu ka ngai ta phot maya eng chen nge ngai la ngai don hriat ani si lo huam da zet ka thut nu chuan puwa chu a thota hloi mai tlang dung lam chu min zo pui ta a alo kal nge kal lo ti ni om takin aron le hoi thina karin dan chuan a thu de kha mi chol pui ani ka ring min hruai zel la tum lo fia nan ka ding ta a aron le hoya ka ding mi mu chuan a thu ve ta a reipo thu lo chuan a kal le ta a lam khat ve la kala ron le hoi le in a mai ati che in ati vial gul mula chuta che chuan a chiang ta min hruai ala tum ti ka hriat chuan alam panin ka phei che tia chuan ani po akal ve le a thilmak ve de mai chu tlang dung le ram phat tak kal chang om ve bok ma se luite tuyom na hoi zong in min kal pui de uzela akal so lo de zong tur po ni se min kwal lo pui de uzela ni ei tur lam om hek lo le tui kan in le cheu mai thin ka thian nei chun hian ei tur lam chu ngai tu ngai na a hrebik ri lo ani ka ring nei se zong ka soi ngai lovin min pe ang ti ka tui hal lawa tui nai na min pan pui zel dana tang hian ka ring khop mai korte ruba tanga tlang dung kan han chuak le chu kan pia loka thek pui thlo ma alo lang ta ut mai le ka tram chola wanga ka chawte po adam song in ka hria ka thian pa po far thing zar buk noya chuan thut mun rem pa in thek pui lo lam chu a thlir vo maya kan omna tang hian thek pui lo hi oro ring thadeu tan chuan ai nau phak hi lang ka thian pa po a thut na ta ron thovin a ziwan uana thek pui thlo ma lam chu rewak lo a thlir le nu chuan ka lam chu ron hoi le in heta tang hi chuan i bo to lawang kei chuan ka kir san to mayang che ati ani ve nge yang a in hera kan kal to la lama chuan mo changin a kir ta nu mai chu lungte po a chelek lek mai kanun kho chhuanan hele chen min hruai tu
kata ni va su tak em ka ti vong mai ani akal liam don chuan reilo te aron le hoi le a akal liam ta patling ma ni la mitui aparol thei hial mai keipui hi an hu hangana in an thom hriat ringot po atri bai om ani a hemi trum zet hi zong lo lama lang lo khuwa ti har ngoi zo kani tong le takang imo ole kan soizel ma in e channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le thek pui kholo lam chu kan pan ta a thlam lo om nai bera chuan chaw tak chuan kalu ta lol mai thlama kalu chia hi tlailam dar nga bor vel ani ka ring voin lama an fe ngei ti an sul nuwa a hriat theya ei tur kadapa awang khop mai tingpui fe le chi ti lo ei tur lam chi awang mai ani lo a om lo ani ber engma om tak lawa chuan thlam dang pan tur chuan ka chhuak le ta a an ri te thlam chu ka pan le ta naka ka wat hlena ka lu le chuan thingpui fe le chi bak ei tur lam reng an lo nei le chuang lo thlam dang pan le tura ka chhuar wal chuan an bol lo boba voin lama an chu fak na a an ei bang noi na a in hlom khom chu ka chu char lawa mai an bai ne na in chopul noi patling bar khat vel tur chu tuiti tak le khamlo tak chuan ka ei fai ta rek mai khamlo hle mai la adang om miau hek lo le zanina tan chuan min chho phave thawang ti in thlam dang han pan le zel po ka pe to lo nen chutaria mai chutumin thlam chunga chuan ka let le ta zoka thingpui febura nol chula in mai chem ka tuma thing ther ka thlialai tak chuan lo mong lama thing tan thom ka hreta lau mai heti lai vel hian khuwa ala thim chia lova unaw mel hai an tiang vel hi ani ang thlam nam thlak chu ka honga ka zu khoi thlak chuan thlang fe a thlam chu ka zu thei riai ruaya mai tu ena tang chuan ria kan om ngei ti a hriat thei rang taka chuakin lo mong lam chu man mo takin ka zu pan thla a kong za ve om vel ka kalai chuan ka ku ka min ron chhon ta ngei mai kha mi tuma ka lom zia kha ka soi fia thiam lo mana ngal changin sual ka kho hlum tum ai po khan ka lom na kha asang le zo kang ngal chang ka kho hlum thu hi rem changa ron soi ka tumang chuk zonga ni bok nen ka kal chak thaboka ka thleng thathuaya pa upalam ka urwal zan tur hi ama in alom tangeya min hu chu mak ati mel khop mai adem om love khatiang huna mani chaule ngal chuta manruwa le ipte pui tangel po aklova zulang nol mai kha amak ve don ei masin thingpui min pe pa chuan cho kai to le to lo min zota kai lo thu ka soi chuan ata tho alak lo wanga aban tlai thu le cho ala i big lo thu a soi chuan a chobel chu ka ena te ka tingang mai ti chuan cho te chu ein chu ei khama thingpui te kan in le chuan ka chan chin chu abula tangin ka hril tamal mala keipuin min hroi dan ka soi lai phei chuan mit khap lo lekin min lo ena mak ati khop mai lungai lo tur le atul chen akiang om tura min somna chuan ha ati damin athamon thlak le mai tham ni tu pa hi puro denga ania hemi kum hian ama hi kum somruk a chuang ve to thingpui te kan in zo le chuan mutna te kan siama kan muwa ka chaw bok nen kamu hil rang khop mai ka har me chuan udenga po lo thlo turin alo chuak der to han thopui ve po ka du viu na in tu khatna chau ala ni bok nen hemi tu khi chuan ka thopui ta lo tui ka zu choi nu chuan ei rong te ka bol ve a udenga halo ban pheya cho kan nei lai mek chuan langa lo fe adu pui le a fa te po an lo thleng ve le ta boka
an tum lo de umaya min han puthut mai chu an phok viu mai an nu chuan hei khoilam mi nge tia a han zo chuan ka tui choina ka charani kha ati maya an nu chuan a oi lok mel khom mai hebeni hian ni lengin lo ka thopui ve a lo thlowa kan bun pa chuan ka chan chin chu toy fel si in an nu chu ka hril ve ta a chu tiang ka soirol chuan an kho thir deng pulin khama chu ka mel hriat ani thu le kan khua local chang po a kanin hi aronin ngana ani thu te chu ka soiluam boka pudeng anu pui chuan ani mo voin po a fe taka sin atia an lo omna ka zo chuan heta tanga a hlat deuh thu a soya kei chuan ka chan chin hi lo hrilla nak tuk chu heta hian ron fe sela ka lo lo mange ka tia udeng anu pui chuan ole ka lo hril don nia ati rol chuan i hming min zo in engtin nge ka ti ang ati le a kei chuan ani mo ti pa in ka hming te ka hrila tlai lamani chuan udeng anu pui te chu ho turin anin siama keini po chu reibung tabik lo chuan mi hmai za wa nge wawa thang en adu thu chu ron soin kan bang phei ve ngal maya thlam kan thlena thingpui kan in zo nu chuan a ip te pui le chem chula in wawa thang en tur chuan a phei ngala keipo tui choi turin ka chuak ve ngal boka ei rong te ka bol zo nuwa nam thla ka thu thla a karil ruwa kan pui fanau te an ron langa ka ngai to in an ni point min wa ngai to na sadon tak em ka om na chin la an sadon silova ti te ka ngai to lai chuan udeng apo thlam lam pana aron phei me ka huwa engma a ok lo ni ang ai te pui po a thep nga in alaron a kho tlat mai thlam chunga ron lu pa chuan sakhi ron a ho ka tum vei nen an na ron to le lo tlat mai aron te lut bora kei chuan ala hun ri lo ni ange a huna zong an ron ok not mayang ka lo ti pui ve a zan ri ai khama chuan thingpui te in pa chuan kan ti zui ta zela a thang kam chu kangwa lai dai thewa ni thu le ro thingpui khal nge in thang chu kamila sai nan ngama an ok du bik ti thu te min hrila kei chuan sa dal thang le che pa thang ba ka kam ve ngai lo thu te chu soin kal chang ka kho hlum thu chu ka soya udeng a chuan makti mel tak hian e heu awamak o ve ka voi khat hriat na ani tlat mai ti in hriat chak tak chuan min en hau maya kei po in mi soi tak ngel po kala hriat ngai lo thu chu soin sangal ka kho hlum dan chu heti hian ka soi ta a tharang kan seng ma deu ani a ni kum mai kha ala ni nge nge sawa in an he in an kal bok nen hemini hian sawa veng tur buka kal ka ni a lo sul fe ho hun ai ma tlaya ka ho chho chu kan lo lu ni kum chu ka kal chho lai chuan kong sir maya ka thom hret chu mak ka te hle mai ani hul mai ni in ka hria arik na om vela chuan pen ni vel penin kan bi chiang chu le kal chang pani hi thi ngam tak meu hian an lo in sual chu ni in a mu nom te ania an tho hul ti lo chu orol po an chua lo an na ka te le an dara te chuan an in tai sok maya an kam sira te chuan an chil phuan ni om tak hi awar bu mai bok an pang le dar le nak vela te chuan thisin a ber ngei ngoi maya tu ve ma chu tlanan tum lo mel khop mai heti taka in sual hi anu huran in chu nge an ram in chu ti la hriat vani su an in sual na hmun ma po a zau lo khop mai ram ni bial vel tura hian an vir ko zok ani ber mai han ka mai turin silai ka nei bok si lo ni kum chul mai ani wangin thing tuai tha om hek lawi a thlang lok kha kan lo kha ala di maya man mo takin kale tha a kan thla pia mai waw hrula thingse tuai ban pom tia don chu ka sat soka man mo taka zumin ka chhole ta a anu lain sual tui khop mai an chaklama tang chuan ka lut pheya an zon ka thlen phei chuan
ka khaw zonga min dal thei tur nia ka hriat te chu thawm dim taksi in kan ti veng dewa chuta le mi hnai tu zawk chu thingse tuai zum chuan na tham ngei turin thei to pana in kan khaw tamaya tumna bik po nei lova khaw pop mai kha kania ka van ne siamin azak do chung hreta tak mai chuan abur tangur mai atlu topa angek rong mai boka pakhat zawk la chuan ama kut zala ati thluka angai nge anor zui sok mai ngoi rengin ka thua thom ka nei ngam bik lo a thin rim to nen min hmu chuan min run bei mai ka hlawani a khona tur dang om to heklo pahnih ka lo siam lo chu o ka teri ruwang mai mole ka tia udenga chuan ani chu mole chu akal sun ve tamayem ni ati chuan kari ma hrede unge moni atara tumdu duta aphit vuta thanglama chauhmel dewin a chuk thata ka tia vai hlo zia tur lak pa chuan chu i kho zok chu athi hal ma yem ni ati le a ke chuan thi nga lo ngai na ha om lo a thing ri na nen thei to pa kho ka ni boka atlang lo chawalom ka ti chuan phei cham man ni ningoda lom le ati ve hial ani ti chuan zan te po alo ni ve ta bok nen mudzai kan rel ta a atu ka chuan ka bel sei angei chuan an kho thir deng pulien khama chu alo tel tange ya min han mu chu ding mewa min en vung nu chuan udenga hne na chuan len moi pa hei i kho hara lo hne ma nang po in laina takin i lo mi khwala alomom khop mai i hmaya za om viau na in voin chu kholama hruai ho ka tum hal ngot mai sin atia ani don mo ka hmil ngam nang le udenga chuan alo tia pulian a chuan chuti tak maya mangang le thilowa ruanga han chuak chu athla hual ngei ka thu atia ati rual chuan laina hmel takin minun en le a pulian a hi alo jin chang po a kanin hi mani in ang maya aron in ngana ani ka ti to kha tu thon ai khama chuan pulian anen chuan kanin zui hota a tlaya chuan an arpalian deuh mai chuan ka thla mi hual sakta ani pulian khama te nen hian chile kuanga in hnaina engma kan nei lova chuti chunga heti tak maya min laina thi ka thei hil ngai hian ka ring lo zanri ei kham chuan ka chan chin te chu soi tura min ti angin kim chang tak chuan ka hril ve le a pulian a chuan len moi pa reng po chutiarama in tompui tlat turem ni ngai le ati chuan a hmela po angai dan ani vak alo ani ti ka hrethaya ke chuan kho chung lam kha ka tan him lo tura angai wang te po ani ang kalau ti thuaya an nu chuan ani ve thei tho alo ti boka pulian a chuan atu ka kan khua ka chung te ka chan chin va hril tura akal tur thu a soi chuan kalom rualin keima wanga chu chen chena akal tur chu a in thla hrun om ka ti khop mai ka chung te hian ka chan chin hi nili le zanli an hriat lo ang pokin keipo in ka hreto pik lo thek puile kan kho in kar hi mel som panga vel ani ang pulian in pek na zara chanchin kan in hreve thei tur chu kalom tak meu ani pulian vakal ta chu zan khat variakin atuk zanri ei lain alo thleng hlol maya a mel atang chuan a ha dam thlak le ti ka mu thei chote ai kham ve nu chuan avakal na chanchin chu min hrilta ani heta ka soi mai mi alo tur chu trioluya zan khat ka riak kha ania keipui min hroi chua khan darkar khat po in lo tlai vaila chuan sipai ho khan min ron nang ngei don ani ti chu chiang takin ka hreta khami tu khan khowar ma devin sipai somai tamma anon kal ngeya min ron nang man lo chia ti pulina thuron hona tanga ka hria chu ru hian keipui hne na le pathian hne na halom thu ka soimol mol mai ani nie ka thian keipui kha alo man mo riau dana khan alo hrelok vek alo ni kan covid cp le pulina thumin ron angin kan khuwa hian keile ka chungte tan po a him lo ema wangin kan thlo ma te chu kan tirala reirial lovin
thekpui khuwa hian kan pem ta ani India sipai te chu an local chang om ve bok ma se ami huat deuh kha kani ti an hrelem lo ani ang mela min lo chin chi man bik lo nen min en liam ve mai zela kanin kalsan tak la chu lua zui ngal tu om hek lo aram che thak ani ome kan va pem na thekpui khomi te an felin an thahlom boka chulkar khat po tling lova in te po kan nei vele tamaya thenrol thate zara min pek tam tak omma se puk le a then a tha kan tlak lop te nen chuan chumi kum chu kan tling tla ve thei ta ra mani tin kapa chuan awa vaina chan chin chu min hril ta ani